damdo in lama po covid kai thar anom wangin anboi ru hle a meeting nei ngalin enkol dan tur le chinfel dan tur an rela doctor ning po an shwai to ber ni lo ma se an thluak bur ber ani boka athu an ngai changin ti dan tur chaber ni ya a soi po an poma mask nen an na cheu thokin anboi le ngal char char Dr. Cheng duty zo department room run lut chu sofa a munnokin Dr. Ning chia chu alo oma ron pan thwain Dr. Cheng po chuan department danga thok tu tur anin dai lo wangin an department changin po pension nga yem ni ti alo zo thwaya Dr. Ning po alo bungat Dr. Cheng chuan ama chu department dang pui tu tur chu ni adu thu chu a shil zui nga la Dr. Ning chuan Dr. Ding wanga ni mo ti lo zo tin an in chen wangem ni a ti zuya Dr. Cheng la chuan a sha dan chu lo zot vatin tu ma an shilin a shebok si law Dr. Ning chuan mit nei to pho chuan an sha thiam thu chu alo soi khawa Dr. Cheng chu arun chu chuak le hlol department dang a thlan chani ro chanpui ve adu wang le a chan pahni na a chuan Dr. Ding pumpel adu wang ti in lo soi ve mya mai boka Dr. Ning chuan arin thu lo shilin kum tam tak an lo in zui ve to thu le mi thatak ani thu alo shila Dr. Cheng ro in thau chuak pa chuan ani lo thu lo soin mi zong ma a engma lo mai ani lo ti lan ti ra du thu te soin Dr. Ning chuan khang kum chung zonga research group a atel ve ngai lo le outpatient duty tura atir tam chin thu te chumia wanga alaka alung oi wak lawani ti te po asha thiam thu soin ma se asha thiam pui nge be se tlati soin Dr. Cheng ro chuan election na avod lo thu te shilin a in thiam theingang lawa ma se atilak lo ve to bok nen adin na nga ya ero alading reng thawa bumtu ang maya ain ngai wanga shil ani bok Dr. Ning chuan kumsom liam ta ati kha chu ni se a in swal pui nge yang lo ti in a thutna chang chuan a thau chuak zuya a dokana chuan file pakhat avada ngal bok chu file a chuan inzir bel theina hun rem chang damdoi inin anbua sai thu le chumi tura a hminga thelu sak thu shilin damdoi in lamin zirbel tura an pompuina lekha alo ni a Dr. Cheng po chuan makati in alom ruviawa engwanga ahma a shilo nge ani ti te chu azot bok Dr. Ning ro chuan department danga kal nge in toy shambel chu idu alo ti a anin din chil ran bok chuti lai tak chuan Liu Zheng le Dr. Ding te ron lutin chutia thu tak mel zeta nai taka an lawin din chil chu makan ron ti viawa Liu Zheng la chuan anin swalem ni ti aron zo zui bok tu ma po chuan an chang lawa Dr. Cheng chuan a bag le jacket vela in a chuak zui ta da ya man mo takin Dr. Ding pona zui ngal an chuak fel che ero Dr. Ning le Liu Zheng te chu anin chairs zewa an noi dun ta var Dr. Ning le Liu Zheng te lunch ei lai chuan Mr. Ron chuan Dr. Ning churun texin an treatment lockdown tur an bua sai po alo mu to thu soin ma se be se ya bo ema wang chuan in sai adu lo thu le a hun tam lo tak nei ve chun chu a chung kwa kyang man ral adu thu chu aron shila Dr. Ning po chu angoi rau Liu Zheng chuan New Year Eve a nai to thu le anu le pa te pon in nei thwai tura an du to thu te chu alo soi ve boka Dr. Ning po chuan ril rubai mel takin New Year zo ve le a in nei puya chuan a som zui bok Liu Zheng pon alo nui var maya Dr. Ning phone no ti ton bok churon rile in news alo ni a Dr. Ning chungoi wangin Liu Zheng chuan enge thlang lo zot wat Wuhan lockdown na puan ani thu chu alo shila jang jaw khopui chuan in ven na le ven him na khau tak mang turin anin bua sai ngal mopa chunglama changa thupek om chu bo zui ngal ni in Dr. Ding Vice President of Beya po chu TV lama ron komin Beya damdo ina chuan COVID te chu en kolan ni tur thu le ahmalam COVID len masaka anlo din to infectious diseases unit po tinu na ni le tur thu te Beya damdo ina medical staff zong te po chu film kur taka na antho tur thu ba ka
jang jaw chu tuna din hun hlo taka ding mekin tuna chang chuan an khopui chanhim tur chuan beya chu anin do namual ani tur thu chu alo soi ve bok liu jeng pa Mr. Ruan po an in lama chuan ana chu chhuakin a in dom kun ngoi ngoya an nu chuan damdoi ron pewatin an pa omdan chu mu she omati viau boka afa te chu shil to mai adu thu chu asoi bok Mr. Ruan ero in tuna an shilani chuan covid wanga rambuai nen liu jeng chu ana thona lama a in sorbing theidon lo ti asya a ala du tat lawa ama ngai to reng nga tur chu a phal lo ani anupui sulfen po chuan ngoi rengin an pa na tuar chu a kwa ta topa liu jeng chuan kongka run ki pa a hong nga lin akal to don thu aron soi suya anu le pa in kwa rial lo chudu na mu chuan makati in a hlim kher mai nu le pa in mangai ton em anei ti sha in nuama ti hle bok apa po chu ana chu a thopa ding chhuak watin akal tur chu thaliam nge ya do tho soin afanu chu apan wata ruma changa chwa pa chuan a luggage chu ron nurse sakin a college le school kalai zong powa ati dan ani thu te soin doctor zir tur khan adu wak lo thu te chu asoi chhuaka mase anun chung kotan medical lampa khatal omchu an poimu ati wanga phalsak ve mai ani thule doctor ni a phalo chan po an ha thei em wanga ni thu te chu soin a fanu nei chun ngoi chu a chuangin adwa tle ti po a thup ngai meu law liu jeng nu su fen po liu jeng kor lumalak saklai te chuan chaplo turin ain sum na sa hle a Mr. Ruan chuan a fanu bula chuan a thei hun na hozel tura shilin alo cha mol bok liu jeng po chuan na chat taka a tho thei nan chuan an ni chu shisel takle dam taka an lo omangai tho soin a kwa wangwanga kong ka bul thleng an thla nuwa kota liu jeng kal chu an nu pa chuan an thlir zuya Mr. Ruan tan chuan engkim mai chu top na lam nai takani vek to wangin afanu chu thlirin a in sum zo meu law ala thahlela ala en kol kham lawa atan chuan anei chun ro hlu tak kha ani tlatania damdo in lama po an boy hle a damlo en kol tur boy puinen anin dai hlom meu law doctor ning chu gynecology lamin anron kawangin liu jeng nen chuan rang takin an tlan nga la li a ying tumor nen en kol mek a pasal boral ta fa pai phal si lau kha an ba boy pui tur chu alo ni a tumor chu alo chang chakhle alo ni a alu hain a kho mu po a fia vak to law doctor ning chu a ril ru boy hle a naute chu engtia upa nge ani to ti zotin kar som thum pali ti in an lo changwat doctor ning chuan arwala zai mai chu a ron zuya me chilam doctor chuan a lo om thu chu alo soiwat ma se du thlan tur dang hei ai tha om chuang lo ti in zai tura in bwa sai tur chuan a tir zui doctor ning bok chuan doctor kyan chu bia in operation room lama ama pui tura ama mo thu chu asoya doctor kyan chuan thil thleng chu lo zotin doctor ning po chuan asoi ve ngal mol doctor kyan chuan ati dan ngai te in thil hlo om lu to kani thole nu le nau te po arwala an chan thei thu chu a shela enging emo asoi zui shep bok doctor ning chuan lung oi lo takin mo phur na zong alak vek tur thu chu shil ve hlukin zan ina alo tel ve lo chuan nau te chu lo dam po ni se anu chuan a thei ve lo mai thei thu chu a shil zui ta mak bok surgery chu an chan zuya an zai tur chu a khir boka an boy khop mai an zai changa rei lo te ya doctor kyan po ron lut ve hlolin doctor ning chuan a local don ti a sha tho chu alo soi supa liu jeng chuan lo boy pui ngal watin a tumor chu paisak tumin an boy pui ngal doctor chen khatin anaw te nei tir tumin an lo boy pui boka operation room a chuan doctor line in anglo tak an om nuk mai rei tok fang an boy pui nu chuan naute chu thatakin an la chuak theya ke je ni lai chu ani ve bok
Dr. Ning po alom viawa masi li a yingin thisen a hlo na sato awanga a blood pressure che awangi ro chuan man mole film khur taka an mabak chu an ti zo mangai thung Dr. Kyanen chuan an beile fe nuwa hlotling takin an zo thei ta sham Department room lama Dr. Ding le Dr. Cheng te po Liu Zheng chuan texin nau te le anu an that hu chu avashila Dr. Cheng lom lutuk chu an ding hluai ringota Dr. Ding in alo en renga wang chuan anau chula in tui in thlitur chuan akal zui tangota Dr. Ding po anui tangot Dr. Ning te ron chuak po Dr. Kyan chuan min vau zia mai ron te chuakin pressure hnuaiah chuan a thaw tha thei lo thin zia te chu a soi chuaka Dr. Ning la chuan lungai lo tura shilin akyanga a om reng thu chu alo shila Dr. Kyan ero in angei mel viau athil ti dan alom lo na te soin manager din hun po apek na chan chu adu angeya thil chale chawak lo po ati zel theina ani wanga ni tia soin athil ti nokte thian fai tura adu wang lek ani thu chu asoya Dr. Ning la chuan ti fai tur chuan kuta nei ve thau thu lo shilin alo nial deuh zat zata Dr. Kyan la chuan kopui anei atang hian adak thei riau lo ti in Liu Zheng la chuan poi soi lo ani thu chu alo soi wata Dr. Kyan ro chuan poi soi lo a ti in min ang chia chi an ni thu chu alo shil ve zat zat Liu Zheng te pahni po an noi ta top chuta Dr. Ning chuan fing tak mai hian Dr. Kyan chu fakin aman khatyang thil khati lo ma se Dr. Kyan chuan ati don thau thu soin mi chale dik tak en ton chin ani thu te chu asoya a oi lo chuan Liu Zheng chu zo turin a shil zui zat akal san zui ta bok Liu Zheng la chuan ol sam te hian a fakna sa thei zia soin Dr. Ning chu a zui ve nga la Dr. Kyan chu an hmu lo lama chuan alom mel kher mai Liu Zheng in thlakna room atanga aron chwa chuan an department room chu batirim tui lo in chi dallin amoi hle a dokana omna apan lai chuan computer sang sang chu ron enin happy birthday ti alo in ziak vek Liu Zheng chu hlimwang chuan anui top hlei thei lo wa Dr. Ning po ron lang thuain anin kwa ngal wong wonga bakery an lo in khar vek to wangin ban chia a hmu thu soin ban chunga chuan bati alo chi ve ngei boka a chem hlum ma chuan du thu asam tir ngal bok Liu Zheng in du thu asam zo chuan Dr. Ning chuan enge a du thu sam chu ti in alo zot le thwaya Liu Zheng chuan pandemic chu a to va theinan le mi pui an him theinan ti alo changin a bati chu a chem hlum zuya an pahni chuan an hlim kher mai ding chua kalam dunin anti te dun sar reng boka engki ma chuan anin lungral dun em bok Liu Zheng chu apa po chuan message mang chuan aron wisha Dr. Ning ne na chuan apa pon in nei va tura adu thu te chu shilin Dr. Ning la chuan pandemic zo vele anin nei tur thu shil tura lo ti ve vat bokin an han noi dun le hak hak china mangai na ne na insom na an siam tak china chuan an hlim na chuan chuailam apan hlei thei meu lo chu ani tanya ba ka Dr. Cheng le Dr. Ding te chu isolation ward ta an duty hun lo thlenga PPE suit nen film khur takin dam lo chu an en kol hluma a boru ka ritin dam lo sang sang serious tak tak an ni hlum boka an boy tak zet chula thei lo ran lang po Liu Zheng thil run pe zokin damdo in kota chuan volunteer hawin eitur then khat an lo da lai chu mu in juwailin po alo tel ve le renga ran lang nen chuan in be zuin ran lang po chuan apui zui ve ngal bok Dr. Ning chu alokara a phone da dai wangin Juanji lo call po chu a shemai lawa a phone a khoi nuwa ero rang takin a call back ngal ning jang chung changa ni ngei ringin a zo zui boka darkar tampo aliam ma chuan Liu Zheng le Dr. Ning te chu PPE thwam fam kim nen damdo in kota chuan ambulance an lo nga ka ron thleng ve thwain ningjang engma shelo oxygen pek mek chu ron nor chhuakin Juanji chuan chan him turin alo ngen ve lom bok Dr. Ning le Liu Zheng te chuan an senior doctor te mungalin
Ningjang chungchang chu an soi hawa athwa ka bok om le chu ahma aya lian ani thu le zaipo chu rik sang takani thu soin abok chu thwa ka chuan omna aril le a thisen an chwa tamani phei chuan apoi thei hle tur thu chu an soi bok no pangdam do in lama thon mai chu thil chaber ni ma se an bo rak tun me ka tan chuan atlai thei to thu soin ti thei waka om to lawa Doctor senior pakhat zo ke ro chuan mi pakhat mel sha chu anei thu le an ko thei ani chuan no pangtan po chuan be seina a om deuh tur thu soin doctor ning le liu jeng po chu an ril ru a boi mel hle ningjang ke bina anom nu loka chuanji po ron langin paper vel ati fel thu aron soya doctor ning chuan liu jeng hne na chuan ningjang chulo en tura shilin chuanji nen chuan in beturin an chwa san ngal doctor ning chuan thil thlen dan chu azo suya chuanji chuan ahma pon a that vek thu le ma se an en lo kar taka alo tuk ringo thu chu asoya doctor ning chuan thin rim tak hian tulauta se athwa ka bok om le chu ishadon lo ti na emni lo ti in anin bia ka pianga ningjang ahun taka check up nei tura ati zia thu te soin alung oi lo hle a janji la chuan chap chok chung hian pandemic wanga damdo in kal chu thil chaber ani ri chen si lo ti in doctor ningero alung oi theilo athwa ka boka omle chuan ahma aya athona thei thu po asoilok veka janji chu a an khum ti ti a ningjang afapa chan theidin huna ading bok nen amang angve ngoi ngoi ani ber janji in chanhim sham tura angen chuan ati ngei don thu shil hlokin atho chwa san suya ningjang ke bina chuan omin zankhwa in a chut chila alo har huna a mudu ngei arin wanga ni liujang ron kal chuan chol ha dama engi mutal ei in turin shilma se engma ei chak na po anei lo thu in alo changa liujang bok chuan janji chu poisa la tura akal thu le a inthiam lo hle thu soin engkima a indem thu te chu a shila doctor ningero alameng rum ul thung Janji le doctor ning te churon lang le in Janji chuan doctor ning ne na chuan ningjang chanhim tur bok chuan angen le a doctor ning chuan ningjang a din mun chu shil mai tha a sha in athwa ka tumor om chu chalo takani thu le brain stem ne na inzom tlat wangin surgery manga anlak chwa thei ani pun functional disorder ne na chance asan thu le athwa thlengin athi thei thu chu a shela chong te po athiam lo vek thei emo a mi thial pon atwar thei emo engma shelawin om pha thei ti te chuan a soi tlang ta roya janji takpo chuan she umati in adam le thei angem ti in chanhim tur chuan angen lom loma ama a chuan ching chi in midang tu ma in ti thei lo ma se ama tal chuan chanhim turin angen lom loma doctor ning po aril ro she om hle a ningjang a mu masak ber chum te ngai twa kerin aril ru chu abwai ve hle janji bula chuan chutnyamin adu ayana sama chuan ningjang chan him chu adu ve thau tho soin ma se afapa ani miawa wangin surgery anei sakani chuan engi mapala thlena aril ruput mang wangin a hlau thonga chuwang chuan ama chuan neya du lawa surgery nei tura candidate chabera ni lo thu chu a shil tlang mia bok zanlama chuan ran lang chu tanya tiffin peturin aron kala tanya po aphurin alom hle kol chuan inbia in tanya chu anui hak hak renga anu dewa chuan ran lang chuan in thlashung tak chungin alaka aril ruput mang chu a shila in ngai twa sakve turangen zuin tanya makti taka mel tu chu enin tuna chuan chang ri lo turin a shil mol mola a tiffin po chu andana a chuan da in akal son zui ta ngal bok tanya ero chuan arin lo lam taka shil ti sha takin adin na ngai ding chuan a mel ring ringot atu ka chuan ambulance in dam lo aron shwai thleng le a tu dang ni lowin liujeng pa Mr. Ruan ani anu pui chuan kebina ompuin oxygen an hip ti ra rewak lawa liujeng te u naw le doctor ning ron lutin an pa dam lo nat na khuma oman mu chuan chaplo turin anin sum na sa hle a liujeng chuan anu hnem tum tak chuan akwa wangwang bok
anu dewa doctor ning chuan liu jeng te u nau chu room danga komin apa natna chungchang chu a hrilh ta veka liu jeng chu chaplo turin a insum na sa hle a ma se a mi tui tla tur ero adang thei lo a chap chuak mai lo chawani engwanga hrilvat lo nge ani ti a zo chuan apa in a du lo thu chu a lo hrila a thei chhung chu an laka tanga ze pa du thu chu a soya liu jeng chuan be sei tur la omem ti ya zo chuan doctor ning chuan an tum to thu shilin ma se a cancer chu last stage alo ni to bok nen a taksa a peng dang a darna sa to thu te soyin ran lang chuan surgery tal ti in alo zot le a doctor ning chuan surgery chemo le damdoi manga in enkol po engma omza nei to lo thu le ama point a du lo thu chu nuam lo ti tak chuan a shila ruan lang chuan kong dang tal om lawem ni ti in alo zo le sham bok doctor ning chuan a chang thei to lo ruan lang po a chap chuak ta nge a liu jeng chuan lo kwa vat boka an thu sha te chu an u nau tan chuan ara phlak ma ani Mr. Ruan alo har chuan liu jeng chuan a kut alo fuan renga apa ma chuan inti pachan tum veu ma se a thei me ulo Mr. Ruan chuan a shil lo chu a thiam lo ani thu le ji kyan chu dem lo tur chuan ala cha ve chaw ka liu jeng chuan engwanga shilvat lo nge zo tin abula po hun a man tam ve deuh thei tur thu te chu a shila apa ero in an hlim lai mu renga du wangin ti in lo chang thung liu jeng shi om ti lu tuk chuan treatment dang ngai to le mai adu a apa ero in rem ti lawin anat na chu a khir to zia le dam na nen anin kar a hla to zia sha in an bula a hun nei ve chun tlem te chu man zo vek adu zo ka anupui ne na in enkol chu atana a ha dam thlak ber thu so yin liu jeng chuan apa ngen na chu aza saka fa te thirna atang ero chuan ala thlalelin kumkhwa atana in thamai tur chuan ala ngai ngam si lo chu a chap le chen apa ku chu domin akun le wangwang chin boka apa chuan lo fui ve le chhongin alaka thil pakhat ngen du anei thu chu a shila chu a ma thei ang bera di stars ani damdo in lama midang kute enkol na don ai chuan ama in lum nge ya anupui ne na hun la man dun chu adu zo ka liu jeng tan pon nial chi ani law atuk lama an di stars tamai boka doctor ning ho chuan thla in apa chu surgery an nei zowa an tlo tur thu shilin anu su fen po chuan in enkol thaturin alo cha dun mol bok Ningjang chu ataksa in fit to boka zai ama chon thei don tabok kebina anu te pani le doctor ning te nen nom chuan Joanji chu alo chap le china Ningjang jok chuan lo fuin a hwai sen zia te Spiderman kani kha ti in a hlo thu te chu a soi ve mek boka liu jeng po chuan thil mu tir do anei thu soin Ningjang khumamu chu a phone chu entira api le pu liu jeng nu le pa ruan lang second brother jawer juwailin tanya te ho chuan video toite te lo thonin Ningjang chu anron fuin ron cho phuran tum viawa Ningjang pon nuama ti ve khop mai doctor ning chuan hlaumia lo tura shilin abula a omreng tur thu chu asoi boka Joanji po chuan dam taka alo kir le hun alo nga tur thu chu cha insum takin a shil ve bok rewak lawa nurse te ron kalin in zaina lama chuan an nor lu ta a Ningjang zai tu tur doctor ne na po doctor ning chuan ala karin na anga tho soin pon lama ani chuan alo ngak thunga liu jeng ero theatera omve don thunga liu jeng pa chu nilum ai tur chuan anupui chuan an balcony lama chuan anor chhuaka savachapri le an thlai le pangpar moi za te shila bemial mialin apasal chu dwa takin enkola Mr. Ronero achak lo to in chongpo a chong chapei meu to law su fen chuan an album te wala in liu jeng te u nau pan lai chu a en puya an fa te chungchang an du om chin zia te soin a pasal mangai a fa te chan chin chu phur takin a shila Ningjang po soi chuak lolin surgery anei ni ani bok nen an ngai to ve hle bok
ningjang po zai chan to ni in ala no pangin thisen hlo tampal thei ani a ti in zai tu doctor liu chuan an blood bag nei sa te zotin lakbel turin a hril zuya reilo te ya a bp le heart rate te ron hniam zuin liu jeng chu amang an mel hle bok doctor ning po kongkadar thalanga chuan ron dakin liu jeng chi ai lek lek mela mu chuan thil thaber ani lo ti sha in amit meng chuan aron khap dai sham shama liu jeng po in ngai to fimin a ril ru chu a pele theita deu doctor ning po kalson zuin bang nge nga thu nokin a fa pa ngai to in a ril ru chu a ha hle a Joanji la operation room kot lama ril ru boy takin alo om ve bok Mr. Ruan po anu puin tuilak sak tur akal nu lok chuan a chak na te an bo zawa zoi muangin anun na chu a thla ta riai riai anu pui su fen aron kirle chuan a le khabu thlau chu ron charin a pasal om da na mu chuan a shil hai hle a mak su phel sakin a thok en sak zuya beisei tur reng alo om to lawa ningjang po run zia le in darkar nga don an zai nu chuan an zau thei ta shama an hlo tling ta bok doctor liu chuak chuan doctor ning chu shil suin doctor ning po a thove hwaya kut sui me win lom thu chu a shil sui bok ningjang an ron nor chwa po chuan alo en wangwanga liu jeng po a hnung dewa run chuakin doctor ning kut chu a run wan chota ningjang an nor son nu chuan lomwanga mi tuitla lek leka noi dunin anin kwa zoi ta wongwong bok doctor cheng le doctor ding te po neurosurgery department lama an kirve thei ta boka covid and corona ward lama tal dun le ta chu anin kar po alo thale ta ni nge yang doctor cheng po a hlim vur vur viawa midang in an lo zola chuan phur taka soin Doctor Ding an kwa ngot peka Doctor Ding la chuan akut chu la thlawai turin alo shilvei maksi anui toi tak mai ningjang po damdo in changin a chhuak thei ta boka a phurin nuamati hle bok liu jeng chuan Joanji ne na chuan anom zel dan tur te zotin Joanji po chuan mun danga om to lawa jang jawa in ben belve adu to thu te alo shila an fa pa chu en kol hawa du thu chu alo soi ve bok liu jeng po a hlim viau maya Mr. Ruanava po tuipui lama an chung kwa le Mr. Ju le doctor ning tenen chuan an the dar sakta a an thla zalen ta bok hunakal le sheta doctor ning chuan neurosurgery department a chuan thu puangin Africa lama volunteer a thok tur damdo in tina changa an lak don thu le kalve du anomani chuan abula form lak thei thu chu a shila an lo phur hlomin ana zongta ne ro kal thei ani don chuang lo thung Liu Jiangpo West District Hospital lama kirto in neurosurgery department lama athok ve to a Africa lama volunteer tur an lak don thu an chwa po chu alo mu ve bok volunteer te kala huna airport ta doctor ning chu hoi kwalin kongka achanga Liu Jeng te ron lu chu a mu a phur takin pan ngal anin nui ngal var mai Liu Jeng chu a hnung lama changin tania chuan aron kwa thuta a phu chiang viau tania po a local ve don rengti a she chop chila an chan dun chuan an phur ngei mai thlona chuan doctor ai fei po a lo lut ve hlol Liu Jeng te chan dun po chu phur takin an ti le chen dalan thlen chuan chumdang ang bokin Jeff bokin a lo huak le hloma in chibayin Liu Jeng nen anin mule po chu an lom dun viau mai dal hospital an thlen phei chuan damdo in kota chulai hmuna doctor in charge doctor Simeon le midang te chuan lo hmakin anin chibai chu inak nak boka an phur tlang hlom viau Liu Jeng te an room turan thlen chuan doctor ai le tanya te nen anin chom do na hostel om chali ang maya in nga ya ti in doctor ai fei po department dang dai ni ma se anin mel sha cha in anin kom thei thau thu te shilin an nui zuya doctor ai ro chu alo nui ve lem lo in koma ti ho te chu a thil du le pe zong ani ve lo thu lo shil makin an ni pon ti boi lo turin a shil zui maka an chong pon chong ring lo turin an ngoi chang dun hle Liu Jeng te chan dun po chu
liu jeng po chuan mi sang sang in ti dan shan cheu an nei thu lo soin anin za sak angai thu chu a soi zuya doctor ai hne na chuan ti tlang nel tum tak hian a ma in dala chuan akal tu em ti in a zo zuya doctor ai la chuan in bia ka pe lo thu a soi zo cha thu chu a lo soi khum le maka liu jeng ta chan dun po anin mel ra rala zoite te bakin anin bengam talawa Doctor Ning le liu jeng chuan ward fang zwai zwain mamole chulte an en pa a chumi nuwa surgery nei ngai an ti zui bok mi an zai mek lai chuan Jeff aron lang hlola Doctor Ning chuan engi thleng lo zot ngal thuai Jeff chuan me chinau nei turanom thu soin thisen a hlo na sa to thu te Doctor Ning chu local sham turin angyan zuya Doctor Ning chuan Doctor Somyo na omlawem ni ti ya zo chuan a omlo thu le ama Doctor Ning chu tu na chuan in char sani thu shilin meichia chu chanpui sham turin angyan zuya Doctor Ning chuan liu jeng chu kal tura shilin an khoi lai chu ama a ati thei mai thu chu a shil liu jeng la chuan naw ve ala boy pui ngai lo bok nen alo hnial ve zat an training na a an ti tela ni lom ni alo ti po chuan ataka ama a ala ti lo thu soin liu jeng chuan alo hu phur hle a Doctor Ningan nuna der thong tak pa ni akuta ai nga thu soita ka chuan a man roken chu da thla in Jeff lam chu apana anin zui chuak ta ngal Doctor Ningan operation nei zowa liu jeng te omna lama vakal chuan liu jeng po chuan thatakin naute nu le naute chu alo ti fel theya Doctor Ning po chuan fakin an lom dun hle ti tura nei nge nei lo zotin shwai du na anei thu chu a shila anin zui ta ngal bok lung pakhata chuangin dal hmuna dil pakhata chuan an om du na liu jeng chuan helai hmuna a shwai chana zo chuan chulai hmun chu in bolna atan a man thin thu chu alo shil mau mai engwanga baju mang mai lo nge ani a zo chuan arsi a mu thei lo thu in alo chang thunga a nu dewa chuan anu bora lai khan abulla a om lo thu le helai hmuna akal hian a mutur anga angai thin thu chu a soi chuaka liu jeng po chuan Doctor Ning anu nen an lawin mu to dan ngai to le tin nu ro pui tak le ama a thil tam taka om thu chu alo soi ve boka reilo te chau in ko ma se thil tam tak an soi dun man thu te atuk maya dal lama kala tum to thu a shil thu te nen lam chuan a soya Doctor Ning po chuan voi khat chau in huma se anu in angai na thu le voi tam tak a minga soilan thin thu chu alo soi ve boka lim taka an ti ti dun lai chuan an pia ra le lam ram ngolama chang chuan silai ka pak zon sa thom le bom pak ri te an she tamaya an hoi rang viau bok rala chang chuan thlirin mitam tak nun na ina twar le ngei don ti an she thiam zuya Doctor Ning chuan medical lama changin khovel mun sang sanga doctor te na thok tur an la khom don thu soin ama po ain volunteer thu asoya liu jangin kalvia tum chuan phal lawin a hlo om thu le ani chu a tho na hmuna thok reng turin alo shil liu jeng chuan ti lui chi ani lo ti sha in akal hun tur chu azot le a minga thelu to thu le akal thwai tur thu bakin a chang lo thung atuk lama chuan an boy ta hle a dam lo tam tak lo thlengin boy ti pia lam ti te point a soi ve theyang zana chuan liu jeng chu in chunga chawin Doctor Ning chu bia katom china atlang thei meu box si lo nen angai to hle ringot Doctor ai fei ron lang ve hlolin Doctor Ning angai to emni ti in ron sota anom na lam kang mai a chwa thu le dam lo tam tak anom thu te signal an nei ri lo thu te chu shilin liu jeng chuan khoya changa a sha tinge ti chu alo zo thwai dala chuan chan tam taka nei thu in alo chang ve mai bok chuta naktu ka operation a nei don bok nen liu jeng chu mu turin a shil zuya liu jeng in ani po alameng ve thau ti in alo soi chuan khau tak hian Doctor Ning nen chuan batch khat le in ral takan ni thu shilin za turin a phuta Doctor ani na la ya dam lo tha tak en kola do ni chuan Doctor po ain en kol chat angai thu te chu shilin liu jeng po chuan a soi dik bok nen nom lo ti mel taka mangcha in akal san zui ve ta ngal mai
Dr. Cheng po Dr. Ding tenu fa vacation mang tur thla in an in lama akala an in po ve to hle bok an hlim dun viau mai boka in enkol chatura an in chamol mol nuwa Dr. Ding te nu fa po an in khal chuak zoya Dr. Ding nu po chuan Dr. Cheng adu ve viau na chan chu afanu Dr. Ding thu soi angai poimo chin wang chu ti in Dr. Ding po alom ve vur viau Dr. Cheng damdo in lama in khalpa chuan radio angai thla a an hla play chu alo zai pui le ra chin bok news ron pawng zomin ram chunga an cyclist lar Neijing chu national tournament a leimin wanga in hliamin alulam aso tho chu an ron soya tuna ala har chwalo tho te nen beya damdo in lama po chumi chanchin bok chu lo soin an enkol na damdo in chu an du khop lo wangin damdo in lian zok beya lama beisen sang tak nen enkol dil na an lo thelu chu ni in damdo in thunei tu sangte an chukhom thwaya Dr. Cheng damdo in ron thleng po chu lo kau zuin Dr. Ning te an om lo bok nen ward number 3 in charge ani miawa vice president ding chuan thil om dan le ni dan te lo shil zung zungin Dr. Cheng po chuan ngun takin lo ngai thla a Dr. pakhat chuan an damdo ina enkol chu ris asang tak ze thu le engi mopala omani chuan an hming chhiat vek thei thu chu asoya vice president dingi ro in beya damdo in chu chuan mel takin Dr. le nurse manro a chaberber omna hmun ani angin be seina sang taka nei thunga lo hnial tu Dr. bok chuan Dr. Ning chu omse angai dan chu achom pui tur thu soin ma se awm bok si lo nen an tan ris asan zia mol chu a shil vice president ding chuan Dr. Cheng lam hoi chuan an ti theya ngem ti ina zota Dr. Cheng chuan team te nen an lo soi ho tur thu le a om dan kim chang an lo zir chan pho tur thu a lo shil ve thung Vice President ding po chuan shil shale thwai tura cha in Dr. Cheng po a chuak zui ngal department room a chuan Neijing chanchin le anat na a omdan te soin an tan ris asan zia bok an soi le a omdan mai ba ka an lo shwai thlen dan thleng chuan chui kwalin an ril ru chu a ha ve mel hlom viau bok a topa an thutluk na po transfer chu ti lo mai ani Dr. Cheng chu Vice President ding office a chuan kalin Vice President ding chuan engi an thutluk na chu ti in beise sang takin alo zota Dr. Cheng an asoi ta ka ero chuan a hnwal ve mel hle a landline chu a ron ri soya Neijing omna damdo in lama changa an byak po du thu chu anon soi chuan Vice President ding chuan Dr. Cheng chu ama nge ina chang turin alo shil Dr. Cheng chuan a she hle a anori tak la ta chuan hupur tak chuan a beta ngal a ming le ani na te shilin Neijing transfer chu an theilo thu chu alo soya alung lam a khoitel thei thu le enkol dan tur te chu a shil zok zui ti ti a le lama mi chuan ngen ngol takin a thu soi manga chuan experience anei to ngei ni ya nga yin arun ngen lom loma Dr. Chengi ro in anti thei pe lamani thu le an tan po risk sang takani thu nom ti lo takin lo soi ve bok chu ta le lama mi chuan Neijing pa betura ti in Mr. Nei chu aron chong suya Dr. Cheng chuan za tak hian lawin hmel sha tirin Mr. Nei chuan ngen ngol takin afa patan chuan aron dil sak le top mai an ma ni chu an be sei omna nei chun an ni thu te shilin Dr. Chengan damdo in dangan omang lo ti ve ma se a serious bok nen midang pon ti thian nei lo thu soin beya chau chu an be seina nei chun ani thu chu aron soya aleta engpo anti huam thu te nen lam Dr. Cheng po chuan patling in ngen ngol taka adil ngoi ta ka chuan nurse in akhongai ve bok nen atum tur thu in alo changa vocation man na achang chuan thuthar ashat vele Dr. Ding chuan arun kola engwang pom nge ani ti le a career thlenga angong thei thu te chu arun soya a thin rim hle apa khan asha lo wangin alo pompo ani theya mase ani chu expert ani a nol tur zo ka ni thu te dam chhuana chance anei lo za te po arun soi nok mai Dr. Chengi ro in be sei tur ala om thu lo soi ve thungin Dr. Ding chuan
a thia ni chuan ama wanga an pu don thu le a mahun thleng a ngong thei thu te chu a hril le a damlo om dan le atana hlok na oma chau ai nam hnoi thina ni lom ni ron ti le in engtin nge a sha lo thei ti in a ril ru thlak sak chu a du hle a Doctor chengero in Doctor ning chu omse adam ngei tur thu lo so in Doctor ding chuan Doctor ning ani lo thu chu alo shil mak Doctor cheng chuan nilo ma se Doctor ve thau ani thu lo shilin abyak le tur thu so in ada suya aril ru ti pau khau angai bok nen abula ommek Doctor bai po chuan nem tum takin adar alo ben sak thak thaka Reivak lawa ni jing po anron phur thlenga rang taka ICU lama da nga turin anin nor zui nga la Mr. ni po ron langve thwain Doctor chenga bula chuan lom thu soi mulmulin afa pa chu tidam ngei turin angen suya Doctor cheng po chuan a thei top a chwa tur thu lo changin atum chu a ru mel viau bok